tlat thei chu a dan chapal hi blue in dap bal vek ang. August ni sarih tlai dar ruk leh ni sawmnga pasarih a nia tunah hian hei sabual chho ah bawk kan tang leh a motor hi a lo tam khawp mai a hei truck pawh a lo ding vut mai a hei hian tlan thei leh tawh lo a nia a nal hle mai a ke pawn a kal theih loh a ni hi eh video pawh video nge stable thei lo ang ah lo hrethiam ula hei nal lutuk a motor hi hei ding an tam khawp mai a hmala hi hul deuh sir ang ka lang e hei ani hi hei tuna kan tahna hmun hi sawmnga kual chhak deuh lawk ania eh. Helai hi PC pawh a lo awm a nih hi a thleng chho daih tawng chu tih nak le kawngpui ah pawh a la tang a ni hi helai te khi chhe khawp mai a chuan khi ti lai chu motor ri vung vung chu eh chu lai pawh chuan la tang sa a ni engpawh ni se chho zel ang. Umm hei kan chho zel a kalkawng hi a nal khawp mai a hei ke pawn a kal hleih theih loh a ni helai hi kan chho na tur a nia a huphurh awm khawp mai a tihsual pah chuan hei helai te pawn liam palh theih a ni a he lamah chhak lamah hian hei chhak lamah lah hian tlak duh palh chuanin chuti hlauh chu a ni thung ang a bawk a na. A buaithlak khawp mai eh kei pawn a kal hlei thei lo a ni eh khai khai helai te hi maw tah hian kan tla lut palh ang tih va hlauhawm ve he lamah hian kal a ngai dawn maw he lamah hian kal a ngai a. He lamah hian thlang lamah kan tlak luh chuan tih chi loh viau ang tih chi dawn loh Duat a motor nawr ve ami eh ke ke kawng kal hlei thei hlei nem le a rapthlak ve le. Duh tawk phawt ang khai kan motor dan atang helai thleng chho tur pawn a ngaihna awm lo ram thlak tuk thleng chho thei dawn hleinem le hei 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 pick up an tam mai a tiang chuan ka in pass thei dawn em ni. A va hlawm ve mang an thlak ve pick up pick up tang char char an awm a inside a tichuan pick up pakhat zawk hian a try a tlan na ber main ber chu a tlan chhuak a mahse heti lai hian a chhakah khan ih a la chhuak hlei thei lo va phiat nasa khawp mai a nachina pick up phei kha chu a phiat nasa lutuk a video in ka lo cover hman chiah lo a rawn back side chiah a ding fel chiah ke puak pawp a chutiang chu kan dinhmun a ni helai kawngah hian cheng tam tak nitin mai kan phiat ral a ni mangan thlak khawp mai a zualpui helai hmun hnih thum bawr vel hi a nia hei tunah pawh engtiang tak nge an phiat dawn ka hrelo chuanin helai hmuna awm mek te pawh ringawt pawh hian han phiat sela eng a chhiat belh nasa dawn a. Tiang chu a ni a buaithlak khawp mai a engpawh ni sela fur khua te a ni a fur laia kan zin dawn a nih chuanin saifo tawng khan mahni ta tawk tui paih ngei ngei tur a ni a kawpuarna a chhang eng ilo te pai ni bawk sela a tha viau awm bawk e. Engpawh ni se fur lai chuan zin kawng zawh tu te khawi lai hmun pawh ni sela fimkhur taka zin kawng kan zawh tlan ngai tak zet a ni helai hi sabual kawng tuidam sabual. An hma mi te an chhuak zo an chhuak tawh hlawm a tichuan khilai car scorpio hmaah khian pick up a ruak a awm a chumi hmaah chuan pick up pathum pahnih nge pathum an awm bawk a ruak chu chu an la tang ka han hmu pha chiah lo a an la tang niin ka hria tichuan ka hnung lamah hianin aw car te. Sumo te piana te truck lian te an la awm a kawtah khuan an la kal zel bawk a tiang chu an dinhmun mek a ni hei a side chu a in side fel tawh a amaherawhchu ehh enge sawi ang khan khilaiah khian kawng chhe deuh mai chhe ve deuh hlek mai a awm a chulaiah chuan ihh kai hlei thei lo a nih ka ring a. Chu chu a ni ang zia chuan ang pawn sek an chhuak ve leh mai tur a ngai ang. Tang e tang e tang e. Rawng ngat ngat khawp mai hei. A chhe em em mai ni. Tlan chho leh dawn a pro tlat thei chu a dan chapal hi blue in chapal vek ang. Sumo a chho dawn e mamit sumo. Tang e tang e tang e. Rawng ngat ngat khawp mai hei motor tang tupa amah Fe ko kal tir mit tupa ko pang kan ti si hei motor in ko pang a muah tawm ni hetah hian tupa lu ngai a Hei ngat ngat mai. Hei kan kawng dinhmun mek a ni hei Valupur heta hian tlan ngam tawh lova tiang hi a ni kan kawng dinhmun chu maw chuvang chuan thil leh dam inkarah kan leng a nih hi keimahni chu leng mek a ni. Thih leh dam phuah tu hian lo phuah fuh khawp mai a lo phuah dik khawp mai tur atan helai te hi han sah zauh thei se la ka kua lo ka kua He tah pawh ni bik a an ding kawng sirah hian lo ding deuh zel a balu phur load lah ho hi Hello kawng chhak lam hei sumo ah chuan ka haw daih ni aw kawng chhak lampang an nek ngam lo tlangpui zel a naktuk a zingah sumo ah ka rawn phei leh mai ang buaithlak khawp mai i motor ah khan ei tur leh tui kha ka dah aw tui vak ngaihna pawh a awm lo a ni Hei mai lo me dah te le tel lo tukin kan kal lam ai kan kal lam ai chuan a lo chhe nasa tawh khawp mai a hei ruat te a hei a rawn chho te a ka chuang nghal daih chuan tang lo mi dang ho khan tang lo a ke phiat kuak te an lo lo kan chu kan phiat hlei nem ni lo mi dang he ti lamah hian truck a lo awm bawk a khi an lo tam mai thei le engemaw zat an awm a ni hei tlan ngam tawh lo an khawngaih thlak awm a nia tihian motor an riak ang a tunge chaw ei tur te pawn tih dawn tunge tih dawn ni heng an dinhmun a ni an tha khawp mai. Zel a an rawn ti lang chho zel ang hei kan kawng helai te pawh a lo khuar leh tawh hle mai. Tuna helai vel te chu ro ang reng khian a thawk tu lam te hian an siam vat lo chuan a buai thlak khawp mai hei heng te pawh hi hei ke in an kal nge khawi ah nge buai thlak khawp mai Tuidam kan thleng ta hei balu phur chu lehlam lehlamah car thi an lo siam a ni hei lehlam lehlamah an tam em em a ni an khawngaih thlak awm khawp mai heti zo zai kawng chhiat vang a ni ber a kawng chhiat vang ti hian an lo ding thap mai a ni eee hei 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 an lo lam zel a ni. Lo la awm zel pawh ni sela dam takin zawng takin kan thleng leh thin a thian in kaihhruaina a ropui lawmawm tak zet zet a ni.